Pu Chairman, hun a tawi tawh vangin kan mi pawimawh tak tak te han address kha ka ti lo ang a, Pu Mawia tih kha ka ring a ni. Ani khan kim takin a rawn address tawh a. Tin hei, kan programme a tel miah lo lei teh tunan an lo la nghak reng chu an ti leh nghal a. Chutia nih phei chuan hun kha tawt leh zual a, tunah kan hre chauh a nia maw? Chuvangin tawi te kan sawi veng a, lo min ruat ve takah chuan hei vawiin hi ropui ka ti khawp mai a. Hmun dang zawng zawng aiin kan thusawitute khan anmahni rau rauah pawh an sawi tha zawk vek. Hei, Hnahthial hi ka fak khawp mai che YMA Group Conference ah te ka lo kal tawh thin a, helai hmunah te pawhin thu ka sawi thin a, mi tam tak an lo kal thin a. Tunah pawh hianin Pu Dintluangai kan hrilh chawp chilh ber a nia. Block pawh block lo hrilh chawp mai rawh kan ti a. Hetiang khawpa organizational power in nei hi in block hruaitute hi ka fak thlawt a ni. In van nei ka ti a. Pu Dintluanga hi kan inhriat tirh chuan JE a nia. Helai Hnahthialah hian yma Conference a ka lo kal chuan JE kha la lal ber a ni. A bangla min thlen tir a. Tichuan ka lo kal leh chuan SDO a lo ni tawh a. PWD SDO kha a lal leh ber a. Kan lo kal leh chuan EE a ni tawh a, Lawngtlai lamah EE post a awm lo a an lo kal tawh a. Yma Group-ah President Trump a hmang ral a, Secretary te chuk a hmang ral a, dangah President te lo chho leh a, khatiang mi in an nei hi Hnahthial hi van nei ka ti tak zet cheu a, mipui pawh mipui ban phak a awm. Sorkar hnathawk pawh hi pawl a tel thang lo chu an kal ding ngut mai nia, chuvang khatiang ni lo, pensioner ni mah se mi tam tak aia mipui nen inchim candidate a in an nei hi va neih thlak ka ti a, tin engineer candidate kan neih chhun a la nih ri avangin PWD hi chuan a thu khawp ang tih kha kan puang duh a ni. Chutiang mi chu innei a a lo awm hle mai. Ka rawn sawi ka thiante thusawi khan belh hlek chak tlem ka neih te ka rawn sawi chauh ang a thu thar sawina hun pawh an lo a. E Pi Miriam-i kha kan belh chhah duh a. Economic development atan chuan power hi a pawimawh ber. Power and electricity ah hian joint secretary te additional secretary te in rei tak ka awm a ni. Chutih laia Chumi hnuah Secretary ka kai hnu khan min duhsak a, hetiang lam project hrang hrang Mizoram development atana ngaihtuahtu ah hian min rawn telh ve a, Chief Secretary kan chairman a nia. Chutah an rawn chhawp chhuah chu power Mizoram lui pawimawh zawng zawng hi an lo tender vek a. Anmahni sensova survey te tia, technical report te tia, khatianga khuah huam tih huam an awm em tih kan tender a. Chutah chuan kan hmu tlem em em, kan hmu teuh a mahse approval an han pek khan an rawn ti leh thei lo a ni. Chuvan tuikhuah hi har deuh mai nia pawimawh si a. Thailand a kan training laiin Ram hrang hrang an lo kal a, New Zealand te, ah Bhutan te, Myanmar te hran hran an lo kal a. Chutah ah ka hmuh chian chu ram changkang lo apiangin mian rawn chibai kual a, kan ramah lo zin rawh u aw an ti a. Ram changkang kha chuan thut hmunah an thu hmak mai a, in ramah kan lo kal thei ngem min an ti a ni. Chutiangah chuan ram changkang si loah chuan Bhutan khi an lo ngaih An lo an lo pui khawp mai a, kan mawngnu kan fanu kan sar chak rang ber chi a, kan sar a vei khan zing lamah a thisen var kha sing riat a nia, chhunah sing lia tla thla tlaiah sing hnih a chat tep dawn a ni, tlaiah khan thisen var kan hmu si lo va, a van neih thlak takin thuampui. Thuampui Pastor Bial KTP khan thisen an rawn pe a, pathum a awm hlauh mai a, a thisen mil var kha pahnih packet hnih min pe ta, chu chuan a tukah kan thlawk thla thei ta Calcutta. Bhutan Bhutan ho kal ve chu Liaison Officer hian Tata Tata Cancer Hospital ami te khan an lo hmuak chat mai a ni airport ah. Chu chu an sorkarin kha tih lai chuan nuai nga kha hlu deuh mai a nia, nuai nga thleng kha chu a tum vek mai a ni. Chuvan a free engkim kha buaipui tur khan an lo la bik a ni. Engti ziang e hei hi a chhan ka tia an director ah te an ministrate an administrative officer deputy director te ka bia a, chuta an sawi chu anni chu an sorkarin nuai nga chin hi chu rawn tum tawp mai a, chuvang chuanin kan buaipui turin agreement kan sign a an tia, a min pe ve teu Mizoram sorkarin kan ti ve thei em tih nakin atan te pawimawh ka tia, min pe phal mang lo a, a hnuah chuan min pe ta hram a. Chu chu a awmzia chu engtinge Bhutan kha Thailand a ka kal khan engtinge hei hi in to del bik ka tia, power a ni an ti. Tui khuah kha India hian min rawn khuah sak a, a then te chu ram dang atang puihna kan dawng a, kan tui khuah ringawt hian kan ei sen loh kan hralh hian kan in to del a, kan economy hi a tha em em mai ni an ti. Anni chu keini an vanneihna chu nipuiah vurin a chawm a ni, an tui te kha. Chuvan anni hlawh vur tui khan nipui a rawn chawm a. Keini hi India ramah Arunachal Pradesh tih loah chuan khuah tur nei tha ber te zinga mi kan nia. Amar chu a har em em a. Chanchinbu pakhatah ka hmuh chu Pu Vanlawma khan article tawi te hi a rawn ziak a, article tila thu tawi te. Pu Sial Ruala Power Minister a nih khan a rual hi chu taima em mai a, Delhi a um nger nger anga tuikhuah pakhat hi chu a rawn sut chhuah mai ka ring a ti a ni. Tuna ser lui khuh Congress hun hmasa khan khuah turin kan peih diam a compensation a rawn pung nasa lutuk a, kan thulh laiin PCL an lo lal a mnf nen i tuna I kan thusawitu Miriam-in a sawi ang chiah khan a pa khan a atchil avangin a to chung chungin an rawn khuap ta a ni. A ni, Power Minister leh Finance Minister a ni lai khan. Chu chu tui rial kha i Pu Ruala chuan term zah ve hnu lama a rawn su chhuak ta. A rang thei ang berin an bei char char a, Compensation hmu tur kha mi sawm ngan tling lo a ni. Power ah chutih lai chuan ka awm. Ka thianpa revenue ah awm bawk. Kan inbe thin a, ah hei mnf an lo lal leh ta a, phase one zawng zawng an phuah chawp khan rawn approve vek mai te mang ang em em mai a, compensation hi tiang chuan kan pe zo lovang a ti a. A hnihna leh thumna kha approve len tum a tia a dang char char a Pu Tiro Hmingliana nen kan inbe reng thin a. Compensation avangin a tlawlh ta a, Congress a lo lal leh khawn tuna mi khu tlaiah hian news lo ngai thla thin teu, khu lo khu tih tham power generate na kan nei lo reng reng. Ser lui tlem a awm bawk a, dang kha chu tih tham a awm lo. Khimi enge ni tuna Vankal project an sawi an sawi te khi Congress hun laia ih pawisa kan dah sa vek, sanction sa vek a thaw a ni. Chuvangin ih Pu Lalhmingthanga fanu tan chuanin Congress lo hi chu lo luhna tur a awm lo reng reng. Power midang chuan an Congress sanction hmuh sa pawn ti bam a, ih keini chuan a a sorkar leh chiah khan kan khuap zova ih Eng nge ni, tuirini khuah leh turin kan peih vek a, i a a interest tlem ber zat cheng hnih pawh tling lovin BRIC, Russia, South America, India leh Brazil inzawmkhawm pawisa a khuahna tur loan pawh min pe vek. A te chi, a te chi kan tihna chhan a kha i Government of India in Mini Hydel Project megawatt 25 hnuai lam hi chu tam tak a tam takin a pui the clearance pawh ngai lo chuvan khuah mai the kan peih sa kha kan tlak hnan leh ta a chuvangin chanchinbu vanglai nia lo chhuak a Chief Minister in a Kha ka khua rem tih loh thu hi lo chhuak leh ta tlat mai a ni. Chuan a tlawlh leh ta pawi lutuk hei ṭam a ral leh dawn ta. Chuvangin tui khuap tur chuan Congress hi kan mamawh a, kan power nichinah an sawi tawh a, a lui pakhat khuah har zia hi ka hre chiang a ka awm rei em avangin. Chuvangin kham mi ti leh tur khan Congress lo hi chu su chhuak thei tur an awm lo. Tunan ka WhatsApp Thuthawn in lo en thin a, tam takin ka lo en in tia a pu muan te te pu din tluang a helai ding se tia block se tri khi lam ka tihpui thin pawh khanin a ni kan leader Congress a pawh lo luh hma daihin kan it a kan sawi kual thin a nia kan president te vice ah te ka sawi again an in mi rawn feed thin a Khatiang ang zawng zawng a lo hlawhtlin theihna tur chuan Pu Pu Dintluanga in lo thlen tlin a, tui kan khuah vat loh chuan kan tui megawatt khat hi nge unit khat hi cheng sawm chuangin an lei duh em em a ni. Chuvan kan khuah tam chuan kan economy din chhuahna tur awm chhun nia tuna ka riat chu kei chuan power a nia. Chuvangin khatah khan Miriam-i kan pui duh a, tin a pakhat chauh kan sawi duh chu hei India Constitution protection kan nei chungin kan him lo tih kha tlem kan pui duh a. Ambedkar-a kan sawi mawi hi a tha em em na a. I tribal quota min chhut min chhut chhuah sak tui chu Pu Mawi han google teh ka ti a ni chin khan an google a chu pa chu Jaipal Singh Munda a ni. India Olympic Hockey Olympic a khawvela champion pui hmasa ber Dianchana te captain kha a nia, ICS tlangval a nia, London a train laiin Jharkhand tribal a ni. Khutat Nehru-a nen lehkha an zir dun thin. Prime Minister a nih chhungin Pu Nehru-a kha vui khat hma sar lo a ni. Mister Nehru a ti ziah em tia kha khanin Rajya Sabha member-ah te hnua dah India Hockey Olympic team hmasa ber a hruai a, ICS a training laiin Vawi khat mah India ramah goal lut miah loin khawvel an champion a, Dian Chandra a team member te an ni. Tichuan, duhsak a inring a, khami va kal chhuah chhung kha training a ngaih a beisei a, an phal tak lo vangin sap ho khan khami ai khei training sei ang an ti avan ICS, Pu Muai te ang IAS tih hma mi kha a nei a, tichuan ani khan a thin a rim a bang ta daih a, Tichuan India ramah lo chho va, eng nge ni, zirtirtu a principal ah te atanga khawi khawi a maw, India education te ngaihtuah nasa Jharkhand tribal ho hma hi India constitution amend lai khan Rajya Sabha member a nia, member pakhat an dah tribal tana fight ngar ngar a, Ambedkar hian schedule caste tana fight ngar ngar a, amah chu Ambedkar a kha chairman zawk a nia, Ani khan a tribal tana rawn sut kha a lo pawmpui bawk a, Nehru a lo ngam em em bawk a, tikhan tribal quota hi vawiin ni a lo chhuak ta a. Chu min min tih min sut chhuah sak chu vawiin nian tribal quota te an ngai thei tawh lo bjp khuan. Medical seat ah te hian tribal quota kan neih chu a zuih ral tep tawh. Engineer ah te pawh zuih ral tep tawh. Chuvangin IIM, IIT ah te Education, Higher Education ah te kan kuat a i a ral tep tawh. Anni chuan tih ral zel an duh. Hmarchhak min duhsakna pawh hi an ti ral tep. Chuvangin kan sakhaw tan hian South India ah Kohhran tangrual hrang hrang te chuan tunah hianin eng nge ni bjp leh RSS in a Manipur an thil tih dik loh zia hi tawngtai rualna te punkhawmna te neiin an bei a, chuvangin ka thiante sawi zawng zawng kha a tawk tawh a, khang kha ka support rualin chuti pahnihte chu he kan sakhaw humhim nan te economy ka kan in to delh nan power tih te kan sawi ve lawk a nih chu ka lawm e.